Kasi hey full face wala tam. Chẳng to kaya hit kuma chazo. Alo, kabat hey. Half face lam. Hey palaw ho wala chuang ram mai. When to helmet door ho te kan en kuala kan clear kuala anin shal kal char ko me hey voin hi nili ani to ni khat ni ni thum nili kha ni to hun rei tak chung kha chance min pe to ti hria tat ma se hey shal kal char ko me robi ka hian ka zota ni khata voin na chuma ringo ta khan helmet zani chuang a thleng thara chu an thal zo ngal ve kan ni choma chungin ai tuna chuang bang he chu kan muang hian eta taxi helmet le phalo ho le full face ho ani deuh ber mai le tur zong tan po awang to riu in rin ma hmun sang ate po le tur mang hi om to lo ani mela a thleng zel tur angai tela a boi thla khop mai tam tak chuan kan la shelo lui ta fo nge ni man tok kan la om reng maya heti khopa social media kan vor dar chung hian inga tinge ni kan la shred lo tlat ni ti hiril ro lo lang ani mi ni ko matang khan phal lo tur ani kha aron chuat le ma nial sha deuh te kha chuan eng chin nge ni yang ISI le atluk pui tia khan karil ro khati lai lo lang dei to chu alo dik chi a ISI le atluk pui ti ani kha chuan DOT te ECE te khatiang foreign helmet certified international ina certified ho ni turakan kalo ngai ngota nia khakatiang karin dan halo dik ta chia atluk pui ti anial sha zonga langar ngar tan lo chuan khatiang kha in ngai dan ani ve tho karinga alo ni chia he tuna hian an phal lo chin reng reng chu certified tumu mal nei lo ani zel ti alang chho reng chuwangin tuna kan helmet in bel chu tur a him chin anga kan ngai tur chu an phal chin man kan lo kan du lo chuan kan khum chin tur kha chu kan khum lo tur te kha chu a riat to mai na rin oma NXT kan tiang chi khami a benga khulom titok te pon lo oma ani a sha zol chon ma se beng khu tu kha rabar mai ne puan mai na khuwa he sa tel helmet khum pon lu khu do shim kha chuan puan pon a khu the ya puan kan khum thananga kan khu mai the kha tiang ve le khania NXT helmet te tin ching liu le wang chi ti mai tiang certified mumal nei lo ISI ang chi ISI chuang lo ni si khang ho kha ani atin DOT te ECE kan ti te ISI ho hian hetiang helmet da lo lu tukle a chi pa mi ho wangi two wheeler helmet atan hian an siam lo ti la kan soi sol karing lo an certified thlap to ho chu a bek he ta tlem tal hi beng china thian a khoilai motal hi azuk veng ve nge ani a ching deu ni pona lu thuk deu nge hetiang kan soi ho lo ta ste NXT tele cycle helmet kan soi ho te le satel helmet kan soi ho a hian azuk khu thui nge ani chu kan hriat tel nge poimo man kan du lo chuan eng po ni se chu tiang chu khum chuak lo ta ila kan hi manga tuna po hei kala shelo ti hi chu phone kan nei vek to hei tuna internet khovela kan cheng vek to mi zong hi chu ti chunga kan nei lo la ti hi chu azia lo aza thak jok to ni tin hei helmet dorten an shalkal char khom maya an lok pui don ani ta chon birthday ning ringot mai birthday ang char khani to maya an ta chon lom na lang khani to mai don tin hetiang tu na lo lang construction helmet ang chi te hi two wheeler helmet tur an siam ani lo wangin hetiang te hi khum thei ani lo ti kha kan hriat te la poi mo khop mai chuan kan tong kam pakha sarkar sum to na kan tiang chi te hi thil fu lo tak mai eng kim hi politicalize hi thil thalo a ka ngai ke chuan kan him na tur India rampum man deu tho to Mizoram amang tlai ber pol kan diri nama ISI chungchang bi ka pe chuan dan hi tin voi khata hian man vek thei lawa nakina anunga min khum tur te pon ron ti lenga chu tiang chuan thil dang te pon ron ti chho zeranga seat ber shen tur basa capacity aya tam chuan lo tur tip te pon nakina an la ron ti chho zel ang chu voi khata hian thili a fel fai duak thei ro tlem hi angai thina tin engkim politics zonga la khi chu fu lo ti kha kan soitel do helmet zuar te tan po tun lai chu van nei na ni ve mai a khan ngai la kan himna tur ani kha kan ta tur ani mi lo ni tu hian helmet in dai lo na ana sa a ral so ko nga po khati kop khan an bor na sa ni helmet dor danga te po le turin lo murem chang lo ani chuan
heta red vanda health directorate chaka khan din thara khan in kalanga leitur tam takan neya thleng thar zel dona ei tuna kan hmuang hian a in tiang hek muk maya chuwangin leitur in hriat lo pal lo pon mani hin lo zuk pan vat donia red vanda health directorate hlui bul kha nia health directorate omna in hriat lo chuan west college chak kha nia west college in la hriat lo cheu chuan midang in lo zot ve to mai don nia ole in tangkai tan chu koron soi ve lokani poni se helmet him lo ISI le foreign helmet ang chi helmet ni lem lo certified tu nei lem lo ho ang chi kha chu khum to lo shamila abik takin satel helmet te NXT helmet te le cycle helmet ang chi te khum chok to lo la poisa choi la ka kan himanga fine te kan nei lo nga dan bo chelo kan ni mai dona chuwang ke mani himna ni boxi dan kan zom theina ni boxi kha kan zawa in zom tlan thui tum tengu